rei tak karon upload thei to lawa chan rang ama MSU Shillong president atan ruat kani in ka in rin main ti thu tam takaron ngala CAB Rajya Sabha an pasa de na chhodau zunga sign chun mai ati khan kan MP khan in a thlop dei thu de kan reta ka zong kha chu pel to a soile nom jiom to lovat til thleng tur chu thleng to a maro chu thil thleng lo tur la thleng lo hi tam khopa tu thil kalmek te antirnan Mizoram vela en in status vel in story vel en so anom mel ang reng view me in program monte khati Christmas tana veng chei kon chei ti ang reng te akhan alaral mong ni ti ati chianga maro chu ramdang en chuan kan in thlau ang reng khop ma tuna ka soi hi MSU Shillong president anga ka soi ni lova mi malang ka soi nia ka ngai dan hi pol ngai dan ani khelo ti khamilo riat sakula kati MP na bill a thlop taka khan Mizoram chu a luai do ni man sasang out lai ang khan ti in kan lo ngai chang ve ni a chan chu state dang te pona an be na satania chan ke mani chau khan ni lova MP sang Meghalaya te khatiang te po khan in an MP ho kan an thlop ve ni ke mani chau khan ni chuang lo ta chuang chon thenin kan MP na thlopa wanga Shillonga Mizoten kan tuar bi kan ni ti vel kha chu dot ania chu Mizoram khan boina thleng ve se kan ti ani lovin enge mo thom kha kha kan lo ringa maro chu a talem lova kha kan lung kha oi tlang ta phian joga mo ti kha ol khom me chu state dang de na ka compare na ni ta tu na chuan Meghalaya chu curfew la de reng ta zan tin internet hit odar kar somli priat nu khan an extend to tu na an extend le ni an pot sei le atiam chi nom lovin internet khawang khan a beng cheng lo kan thalo chini chu sarkar central sarkar ina kan a hubbe thiam da na ta tin Zoram revolution in story non rek khatia thalai le zilai bikin polom lova inva protest in ngai dan le in thilvein va out so pui kha kalo lom kho meron tel ka chak lut ka maro chu heta omsaron ho tur ngat po kha bus seat na dai lova tin sumo pan dai lova som pakwa te som ni te voi ka tang non chuak thot thota chu chung chuan la tamatin internet om lo wang khan internet mang mi lo hen ti khan kan in zong kwala ni ho nga yang chi ticket la nei lo kha tun din huna hen nak tu tho le ni a hian Mizoram House atangin bus pani ron chonga MST bus chuta chon mi somruk vel non chonga chu kan hriat thei chen ni internet tel mi lovin ke chu wifi ka man awang hen ka mang ka ente in story le status atlang puin mun ral muang atang hianin aral muang velo te hi kan feel pui da na hianin du thu kan sam che lovin alanga kan nuam ti khak poi kanon ti an lovin lungai te chu lungai pui ro ma ka tiang deuh khanin then pe chu he jazz mar pot di brugara omta engma ati ngai nam lo ni ron media na rong cover vak an tang top chuan go hoti te po chu tiang chu ni thawa social media kan mu thei dan tut po om lo shrim shrim chan chu mainstream media kha an khap thlata CRP le paramilitary omna kha chuanin chu wang chuanin kan hriat lo awang khan a thleng lo ti ani lova tin Shillong anga te po enga tinge boina kha video vel khati angkha atam lo kan ti chu internet om lo wang ni then kha chuan in lo sei to thawa milar te po in phut ti kan ria milar kan ti chuan in zai thiam na nge celebrity kan ti te mi mail tha kan ti te kan ni tlang pui ta minaran ina an soi ai chuan in followers nga te subscribers nga te na an oppose mo an thlope mo angkha omzian ei thuilu tukani mi ni chongchong in an followers chongchong khan pom lo ma se min an lo hriat phani chuwang chon tu na kan ti tur ber nia kan tran tlan na ber tur ni nia ka hriat chu awareness kan hriat hi ngai ni thil thleng hi jamia enge thleng Delhi enge thleng Assam enge thleng Tripura enge din mun mo Shillonga hen engtin nge an mizo zong hi Mizoram aron ho mai la Shillong hi engtin nge lo om ti kha kan hriat ngai a chan chu kan state chau hi khovela omlova pathian zara engma chu kan tilonga maro chu boina laka hian kan him big lo thi hria tur ne thi nang chi he ni
mi chung ta ringo thi tur an ni lawa Christian ram kain ti wang khanin him ta viau tur khanin kan ngai thelo rim rim ani khovel ani kha boina khan Mizoram ron chung tu chela ron thleng ta se tunge kan min din pui tang chu ke po hian ma chung kalo se thiam lo thina tin zalen takin pathian ni atikan in khoma ma ro chu ram danga chuanin ram tam taka chuan pona anin khom thelo ni mo alanga ten in khom thelo mi hriat lo ten in khom the anin khom angai ta tianga kan lo se thiam lo thina kan tong trai pui thina ma ro chu kan hriat thiam pui tak tak lo ni abik takin Mizoram ram ral muang ani chu pathian in ral mo na min pekha engtinge kan manang protest nang chia te po khanin mi chu kan thanem veo chungin aizol vela zirlai le thalai jong song ngai to chuan kan claim lu to kani tin nu le pa mel te ka mu tur claim in kria an lo hriat lo wang te pon mai thaya kha tak kha thil poi chuan mo hriat lo kha ignorance is bliss hian te sap to fing chuan om ja chu thil hi hriat lo hi a thabere hriat lo hi mon na ni tiang do ma se chu chuan om zia nei lova nge kan nun pum pe kha kan enjoy thei ma se a top kha a om nge nge ni inevitable lo thei lo ron thleng tur kha kan hriat lo si khan kan nun pum pui kha nom chen nan mang mai la a top kha ara phlak tu chu wang chuan hriata khami top nana loin po cha kha ngai ka soi boi no in ka ka buai man deuh khanin ka fa soi chi ma khuta Shillong secretariat bula khan CAB ya diktak chon CAB tak he ngating in lau min ti min te kan lau ni lo CAB enge chutilu to ka vala ani lo ma ro chu a bait ang deu nia CAB kha anon ti photta ti khanin kan do loi loya chonin ani chon CAB hi in du lo viau chon in rama chon kan mang lo mayang chu ILP state kan lung oil em em tra ti kan lung oil na mang khanin mi ron do ta ni chan chu North East state trend khat kan lung oil nga la chon a trend an lung oil hei theilowa tuna po Shillong in an deal le meka ILP chon ni som pakwa hianin MLA te hono an chukanga an chuk to a ni som pakwa hen sai turan ting ka ria chuta chonin Shillong hi ILP an pek ve chu karinga tikhanin an plan an game am dan chuin ta an penga Shillong an lung oil nga Meghalaya ka tina chuta chon la nei lo hi asam tan chonin NRC kha omtrina ma se kha pokhan omjiom lo tikhanin ILP nei lo kha mi han thren sang photanga ILP nei ho kha lungoi dong kan omanga anei lo hon boi lenga chuta chuanin atop pakhat te ten min bitum don mi tuna hianin muslim an be ma sa chan chu muslim hi a minority ang zong chuanin India chuanin an huat berle enge noksak ber an ngai khan ta muslim an be photanga chumi zo chuan adot tur chu tunge chiang bal to kha CAB po muslim chau ni khatel lo mo muslim an be zo hianin an re mak don ti ani mi elo ti hi mi mol pon hriat the chu wang chon thil lo thleng nge tur nia kan hriat si tuna kan hriat lo ber hian omzia nei lo ni chu wang chon kan har angai kan har lo chon kan har lo hlenang